Leibat tum, leibat tura chhut kum tawpah a aia tam bat a ni ziah a, zpm sorkar erawh chuan kum tira leibat a tum aiin vaibel sasang chuangin a leiba a ti tlem thei a ni. Hei thil record tling a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan Leibat tum zat aia hniam Leiba nei Mizoram record tih thupui hmanga Zalen News thuchhuah hi kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang u. Zalen March ni 18 2025, Chief Minister Lalduhoman kum tira Leibat tum zat aiin cheng veibel chi sang chuangin Leiba an ti tlem tih a sawi a, chu chu Mizoram record tling a nih thu a sawi. Vawiina Assembly Budget Session-ah member te zawhna leh zawhbelna ti chhanga he thu hi sawiin Finance Minister, Chief Minister ni bawk Lalduhoma chuan kum 2024 25 a sorkarin leiba a neih tur zat budget estimate a neih tur zat a chhut chu cheng vaibel chhe singkhat 434 point 76 ni tura chhut a nih thu a sawi. Chief Minister chuan Year of Consolidation an puanah leiba tih tlem tumin ṭan an la tih sawi bawkin kumin kal mek revised estimate-a sorkar leiba neih zat chu cheng vaibel chhe singkhat 330 point 82 a nih thu leh chu chu kum tira bat an tum tin zawn aiin cheng vaibel chhe 103 point 9 a a tlem zawk thu a sawi. Ka hriat chinah leibat tura chhut aia tam bat a ni ziah a, zpm sorkar erawh chuan kum tira leibat a tum aiin vaibel chi sang chuangin a leiba a ti tlem a ni. Hei hi record tling Chief Minister chuan a ti bawk a, hand holding hnuai mi CM Special Package dawng tura thlan te pek vek an nih dawn thu a sawi bawk. Tunah chhang turin Finance changtu Minister, Chief Minister ni bawk Pu Lalduhawm sawm ang. Zawhna ka chhanna ka Pu Speaker, kumin Financial Year kum tir budget kan buatsaih laia kan budget estimate zatin ka chhang lo thei lo va. Tichuan kum kan han hmang chho char char a, a vaibel chi singkhat leh sangli vel zet hi leiba kan nei ngai dawn a nih hi mawle tih kha budget session a kan thu hla kha a ni a. Amaherawh chu he sorkar hian inrenchemna te theih tawpin an kalpui a, kan leiba hi a theih anga tam i ti hniam ang kan ti a, tichuan hei kum tawp ah chuan Revised estimate tunah hian kan lo nei ta a, tuna kan leiba chu vaibel che 10 330 point 82 a ni a, kum tira bat kan tum ruk a kan tum ruk tih lah kan lo tum kan tin zawn ai khan vaibel sang vaibel che 1003 point 94 in a tlem ta zawk a ni. Hetiang sorkar hi ka hriat chinah chuan ka la hre miah lo Pu Speaker. Leibat tum, leibat tura chhut kum tawpah a aia tam bat a ni ziah a, zpm sorkar erawh chuan kum tira leibat a tum aiin vaibel sasang chuangin a leiba a ti tlem thei a ni. Hei thil record tling a ni. Awle, khati zawng kha Zalen News in vawiina budget session a rawn tih chhuah theih chu a ni ta a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te sorkarin leibat a tu maia cheng vaibel chhe sang chuang zeta leiba a tih tlem chungchangah hian hmuhdan leh ngaihdan kan nei vekin ka ring a. Chung zawng zawng te chu khawngaih takin comment section lamah min lo tarlan sak theuh tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen a. Like, comment, share leh min la subscribe lo te pawhin a min subscribe zel tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak zet zet a ni e.